kumsang khazakwa somsari pakwa a San Quentin tanin atanga tlan chhuahna hi America rama tang tlan chhuahna thlenga chuan arem hreber polan nianga tinan soi thrina he tlan chhuahna an thluak bur ber le anhnar kai tu ber forest takar hi tanina lu tona zong atanga tlan chhuak vek thei kha ani ve hrim hrima amolem lawe he tanin atanga an tlan chhuahna hi chu atlan chhuahna to zonga annal ati ber a masterpiece nena chal thrina ni America rama hetanin hi tang te chuan insual na hmun tinan soi mai thrina tharum thona hmun pui mitang te anin pong nek na hmun ania America tanin zinga thitura chungthurel ankol tamna berani ti hian anom vak lodan tur chu aril ngal mai ome tual thatu atanga ru poi khoi tu zong te fuan khom na ani top maya firfiak le poisak nei lo tak te an khung khom to na hi an hming than pui ve hrim boke ven himna lama chuan anuluk fe mai bang fit somhnia sangin kil thuma hual chuaka block ranga bang lon liam har satak tur hi awm nual maya chumi pona chuan silai kenga veng tu te duty na hmun awm lea akilina chuan San Francisco Bay tuipui kul awm boka tlan chua tumzinga ka hleu chuak thei ome mai tinom ve thrina tui hakin an thi deuh ngei thungani ven himna thata wang hian tlan chua tumna athleng ngai lo tina ro chu anilem lo thung tharum hmanga tlan chua tumna alo thleng fo to a trum khat phei chu korta San Quentin mitang te tlan chuan tuma silai me puana athlengin mi pathumin nunna anlo chan pha to ne kumsang khazakwa somsari pakwa tlan chua antum nai ro chu adang lam viau hetanin atanga tlan chuana thlenga chuan arem hreberan nie antia chuta an thluak bur ber chu kumsom nga pakomi bengrok tu forest takara ania thangkhat lian zet chu bengrok le tang tlan chua hrat thana lo thang to ania kumsang khazakwa somsari pariata khan ral thuam keng chungin modesto bank kan rokna manania upadeu to ma se thiam lo chantirin San Quentin tanina hian anlu tira hepa hi tanina alu to chuan tlan chuana ngai tu lovin awm ngai love anti thrina alu to na tanin te chuan ankol tak thei me ulo boka rol tharani lai atangin zelbang azu trana atana hmun som pasari chuanga tangin atlan chuak theia bengrok le tanin atanga tlan chua hi minaran mai ni lo tilan tirna tan ahmang te po tila adikome depression hunlaya miswal rual ho che dan kha achiarin athan nan puya bengrok le tanin atanga tlan chua ahra chan pakhat tani telbok tanin atanga achua don nai fe to apo tlan chuana rem chang mu phot chuan atum mai zela kumsang khazakwa somsari pariata San Quentin tanina kumsom chung tang tura ankhung po hian athisena betlat to tlan chua hi angai tu masak berle aril ru lua tu ber ani ngal tuntrum chu tlan chua hi atan kongom chuna ni na lai hom vetlat kumsom ruk atling don to nia atan chuan kumsom hi thitura chungthure langvela rei ani to a chuwangin tlan chuange tanina thi tinat lukane alo ti thanne mem to ani boknen tanina lu chi hi chuana kong adap ngal ruai maya amita lende hnuwa tanina building atanga chua hrim chu ti tur masaberani ti muthiam ngala takara hian harsana le buaina omin achin felna kong aom zel ti hirchianga thluak dai rai maya thil ngai tua atul thina tanin atanga trum som pasari tlan chuak turin tharum machuan chi ani lawa tlan chuak tura abuai thlak na lai angai toin achin felna tur azong thrina chu a hlotlin thei chanani tharum ngai chuni sela tuntruma hian tharumanga to lawa ma se thluwa ke ro chu a hriam ngai rengin ala hriam thunga chu mantrangkai thei berani ti po ama hian a hrechiang hle building chua san theina tur kongrem chang amuta reng boka
tanin hungpon San Francisco Bay lama khan workshop an nei ti ria atlan chuak don ani chuan bangin thua thip ne tumain workshop a chuan ven himna a khawlo jok boka rem changa thajok don in ria ma se ani tang tlan chua hra tia lar to hi an tho tir duin haring box silo workshop a tho thei dan tur chu an ngai to le wanga atar to ti chu mathea thiam taka man chuan rem changa om thei don in ria tuna chuan atha thum to tlan chua lama ngai to pe to lo ti zongin veng tu te muwa a in lan tera a beisele ruwa manang chin workshop a chuan na a mu pha ta renga azalen na turkong masaber chu azole ta reng mai zalena turkong chu engti zongin nge niang ti ro chu achiang chuang bik lawa chuti rolin paltlang hau tak ber tur main building atanga chhuna tanga chuak thei chu bultran na thatakani ti hria ati dan nga in kongjong chuan amit le beng achingun hlea hetia tlan chuana kong azong lai hi workshop athok ve tho John Waller chuan ngun takin lo chik thina he putar hian tlan chua tu mani hi ti ngai dan alo nei ve meka ani po hi tlan chu hrat ve tho takara ang boka tlan chuana tur kong dap ve me kha ania nikha chu chollok lain an thut ha damna anin tong futa tuipuya longleng veiwa clear pain engtin nge he hmuna tang hian kan chuang tilam han soita chata takara chuan akongol samber tur chu tuipui hi nitlat mai heiba ka hi chuan ven himna a thalu tukatia leu chua antumane ro chuan thil thei lo tlukania tuifin re tatanga tlan chua hi veng tu te poin a thei lawani ti hrein he workshop a hian tlan chua rat pahni hi an tho du tir pha chi arenga mi pahni te hian veng tu te ngai tua piala me ro chu an ngai tua thleng ngal thuai Waller chuan long tuk dan ka hriania arontia long tuk chopa in kar chua tum chu thila thlak takalania mase takara ril remzong takero chu ni thung angai dan chuan ven himna thata tlan chua a har pole tlan chuana chu adang lamin a thlak turani ti hi neya long manga tlan chuak turin ruah manna an siam zuita ne workshop at hok kania wangin arukin long hi antuk mai thei turan ngaya mase midang hriat lovin an hlen chuak thengem ti zone ro chu awm mek thunga chuba ka chuan tuifon san chang le atniam chang awma an chua hun tur uluk tak le film khur emema an thlan angai don boka chutini lo chuan an chet sual theina rem chang atam hle ne apathumna chuan longin in khal chuak ta sela veng tu te mulovin engtin ngen kal theyang helaya hian nuam tolna longte anron kal ve fowa masen long tuk nen chuan a hriat thandon ro pui mai boxia harsatna paltlang tu rom nual heng harsatna te hi takara chuan a chin felna kan hriat phot chuan kan zalen chu ni deuh mai ati thunga kumsang khazakwa somsari pakwa kumchan vevela khan tlan chuak tur chuan arukin ma an latatluk tluk mayane an pahni chuan walara pindana long tuk dan turan soidun thrina engchin nge kan siamang tia chuan longleng in kar ngai chi kayak siaman rota an pahni hian an kar dona wangin longleng dangain achak thei jok dona amai ro chu asiam konga aru kati angai boxi an real rei chuan man chhuwa theina rem chang atam zel don boxi nen hun tlem zo kan man theina turin tlan chhuwa tum tak mai le an ruam manna zep thei tak tur midangi telveang tinan ti thlua telve tur hian wilia ral thuam nena miaro ka wangan man tani natranga trum khat lo tlan chuak to an thlanga wili hi takara mel riat sa ani nge boka longsiama hunta workshop pa chuan an na asot lovin man chhuwa theina rem chang atam hle boxia aya mun thra he tanin chaklo na lai dang hai chhuwa tura omem ti takara chuan azong kwal leta tuipui hnayami bok an chekin vel chu workshop pai ma in rem chang zo ka
sentry din na omma sela veng tu anom ngai lo kan soito ang khan tuipui atanga tlan chua chu thil thei lo tluka ngai ania veng tu te poin helai hi chu venu luka ngai lem lowang anti pha chu chu takara chuan tanin chaklo na lai takani jok tiron muthiama man tangkai atum tareng bokane sentry din na ruaka tang hian anlong chu tuipui lama tuma mulova anchua pui thei chuan thui tak veng tu te mulovin anin kar thei turan ruata chung zong zong thlentir tur chuan long anma mo masata ber long siam na tur man ruwa dap kho matrulta rem chang de main tanina anma mo tur tele sarkar bungrodang then khate chu chhekina khananda khoma workshop athok te chuan an man roma mo te an la chuak thei mai tale ngala long siam tur te tan chuan nuam sing kho hin rengot mai tu ma hre lovin eng man ruain nge kan siamang ti chau an ngai tu atrul ta bera wala rakhan an man thei tur te ava en koala thing formica sarang le dang an tlan chhuahna tur man ro tangkai zong zong aom kim vek long siam na tan hian bung ruai ro chu an mamo nemang reng hle dona man chhuat he na kong ain hongzaw viau don tinani chu an long tuk tur la chu fit som panga thui ni sela formica phek kan khorpum don nia antea long tuk thiama in chalber wala rakhan asiam na athok zuita afim khur khop mai tuma omlo lain ring taka radio play chungin na thoka minute ni dan zela mian ron kalem ti wathli thlai thrina formica phek chu long ruang a mangdevin chemtele bak che nen azai chuaka fit som panga lai maya thui ani kha workshop a chuan thup a har sangang maya chekina da don se khoyanga ya lak chua a boi thlak don boxi a fel lo ru riau takara chuan reikan rial theilowang tin long chu kar khat chunga pe turin walara kha a hril zui ta nge nge a hetia walaran novatna athola hian takaran anmamote thilom dan te alomit mei renga wili thung khan tuifon omdan alo zir chiang ve boka veng tu te chanchin bu ru chuakin tuifon san lai le niam lai report ta chin chia chuta tang chuan an tlan chua hun tura a thalai ber tur chu kumsang khazakwa somsari pakwa august ni kwa nithum nuwa arwata tuifon dan thlira hun thalai bera hian marine county yachts club chuan longa chuarun pui anron nei ve don tlat thunga san francisco bay a chuan long engemozat anron lu dona tlan chuak te inkar chua lai vel chu mu pui thei anom nual dona wili chuan arem chang lo mai o mange atea walara phei chuan a hunison mayang tin roto mase takara thung chuan an khotlai zel chuan veng tu ten an man chua theina kongka an hongzaw mai zoka an tlan chua tumna thuruk chu an zep rei thei to don lo ti hrathiam boxi chua thei ram dan adap ve thunga he buena chin felna tan hian in thuam dang lamang u ti rotna neya longlengin mi chi hrang ron kal dona a then chuan yachts club uniform te po anron hangei dona chutiang chuan kan longleng le kanin thuam na te po lo ti dang lam veila chung mi te ang deuh chuan in lantirin veng tu te hriat theilowa kanin phen na a thating mai dona ni antea an long ngarin tlak phot chuan veng tu te rin hlelowa tlan chua theina rem chang an nei thaviau don tinani chu tanin atanga trum som pasari tlan chuak to takara hian harsat na omte nal taka chinfel na kong a hretei tlathi thilmak ani lem love an longkha formica tanga siamania tuyalu launan sarangin an tuam chuak le veka longleng dang nena a inan theina turin rong an hnoi boka longkar fungatan rongbur chin le plastic pipe an zom khom koala midang hret pui haulovin tlan chuak tur chuan ma an son vezel an long chu an khorpum deuh ta ka chuan a thup po a harsa deuh tral to maya man chualovin an hun tiam thleng anom theyangem ti po an chiangam big lo an long la chu en chin na ni pa formin atak taka an mang ngal dona
alan thei lo phei chuan an na salo viawang kumsang khazakwa somsari pakwa August ni kwa chu aron in her chuak ta an long chu atop na tan an rem khomin an han thual non thuak thuaka patling thankin to pathum adol zawangem ti po chu an la chiang ta chuang lawa chua chapa workshop atangin tuipui kam fit somsari vela thui chu veng tu te mulovin an chuk pui thei donem heta hian ruam manna an nei thei haulo an tumram thleng tur hian second som kovel tal an mamo don ti hi takara chuan ria kan ton tonin in tong chin phot mai teng u ati tangot mai ane longlenga ron chuak tur te khan an longleng chu rong polin an chei hlom don tin ria chuwangin in thupna tan rong pol an hnoi venge yangaya masen rong chuan adai ta der lo mai veng tu telaka in thupna tur thatak kani don awangin a boi thak le tanak maya heta hian takara thluak that zia aron lang le ta rongina dailawani chuan veng tu te hmu tur lam tur vaukam lamatanga lang tur chin chau I hnoi pol mayang u ateya tanina an lukhum khum thin tele an thom hno te po rong pole a eng yacht club ho uniform mangin an hnoya anin thumna tenen chuan longleng dang nen hriatran an har ve don hle nina langane an long hi veng tu te chuan an ron la zong mule ngei don ti takara chuna hria chuwangin mingi phuate yang ateya manlai nursery rhymes rabadap dap pavua he rhymes hi in bualna thleng manga St Quentin tani natranga mi pathum tlan chhuahna chungchang ani chi a nge ngeya takara else na chu a huat thalaviau ta veang le engkim pe felanita dar khatle chan ve a chhuwa anril roka chu chu tui phone san ma minute som panga nia dar ni le chan ve a mingan lam don boka dar khatle chan ve hi hun thalai berane hun tiam athleng ta a workshop atangin longleng choi chuangai don ta helai hi takaran chin fel mai ngai na a hriat lo lai kha neya veng tu ten an lo mu chuan an chuti hlau don St Quentin tanina hian thuziak tar pakhatan neya chu chu invauna tan silai kan met puak lowang ti hi neya silai me pu reng reng chu awan vor zong ni lovin an bitum te lam hoi ani ngal top zela veng tu ten tlan chuatum ka hlum te po an lo nei to thin nge nge ne an tlan chuana tur sentry din na laya khan veng tu om lo ma se mitang zinga an tlan chuatum na hria an din hmunti thana ta na veng tu te hril du anom theina rem chang alian hlea veng tu ten an lo chang thrap thei tina ni chu wangin workshop atanga tui pui thleng turin an ro man na ain an van nei na anin nga mai a thazok ti takara chuan hria an van neyem ti lai chu fi in awm don ta ne workshop atangin longleng an la chuak dona rem chang em mai an hmu fu le hlau an van nei na ai te poni ta ome bungra thir na trak chu khal tuam lovin kongsira aloding reng maya acha bila workshop chung rawara anda azia tin ria anwa en chuan alo om chi a renga walara khan trak chu an khala a phena takarale wili ten longleng kha an zon thla sentry din na hnuai tuipui kam an thleng theita takarale wili te an bi ruwa walara khan lir theile acha bi te chu aom na ngaya a handa le te a tuipui kam lam hapan thla harsat na om mi lovin azuk thleng ve theiane an thom hnoin bel tur arong an thlak te kha an han hasok soka longchu tuipui lama an rol luta an pathumin adol donem ti fiin om le don ta takara achuang masaber mi pakhat chu zo phot midang pahni an ron chuan vele chuan an long bang le tui a in rual thuak to maya long chuan adol zo ngor tinani chu akar fungin an hanin kara engtiare nge kan long hian adayang ti hrelok mi lovin an chuak ve tamop maya St Quentin tani natranga longa tlan chuak masaber ania engtia thui nge longin an thlen thei ti ro chu thu ran dai ani thung
an longa tuiela lut bik mi lo tian hmu chuan a chak theiang berin anin kara korte Madeira channel an ti mai longleng dang omna lam an pana an thlen phei thei chuan civil mi tenen riat ran ani to don lo boina pakhate ro chu an ri na in thliana a tui luang azal lo boka chuta sentry din adang veng tuam to na an thlen phei nge angai don tale ngala anin thuamna Marine County Yachts Club te in bel thinang dewa an siam chuan a chanang ti hi anin nga na ne tui luang azal lawa wangin longa chuan tui ron lut chin om lo thei lawa arwa chuana tur om lo wangin in kar ngat mai lo chu ti thei dang om lawa an pilma a athui theiang ber thlenan tum top mai ane sentry dinna tangin veng tu pakhat chuan aron mutange mai le aurina in veng tu chuan in traem puin nga yem aron tia civil mianga aron ngai tia chiang reng mai Willia Khan akutalek chuaka sana bun lo masela bunang takin engkima trae kasana po tuyalut mielove tin han changa anin ruam manna le an beise yang vakin thilakal tlat tu main an tlan chhuak tin la hrelo San Quentin tanin ramchin velan pel hnuwa chuan an long chuan azo talova an va in an zuang thla an long vonin khomo lampan tumin anin check pheya har satak le hau tak zet main vaw kam an thleng phei theita an duain an long chu chema ma sela tan in an chu asana an zalen na ram a hruai thleng ve thei tlat anom na lai la chu du thu sa mane tu main khomwal an kai lai an mulem lo ni na langa chutarang chuan thui vak lo han chuk sela mi hring chen tamna lai an po thlanga la an bi po mai thei don ane tun trum hi takarat lan chuana a midang an telvena masaberania an pathumin engkim rohman vek masela tlan chuak punhlum tur chuan anin thendarangai ti hria vawka man thlen hnu hian a thian te pahni chu a rel ruk san zui ta dai maya an pathumin mani sase mual thana tin anin thendar zui ta tanin lama thung khan darni le chan veya mingan lama kim lawan om tian thria chuan Marine County le che vela mi pathum te chu an lo bi ru fel vek to ne veng tu ten thilom dan an chuk tua thiam ngal thuaya mi pathum te long leng an wa mu chuaka an long minga chuan an nui azalem lo California State puma mi pathum te zon na chu an thok zui ta boka mi pathum te hi tanin levela an labi ruanga tin ngun takin an dap boka a chevel khuate ngor takin an zong bokane khatia anin thren rang kha takara that mem na chu adu chuan a in vom bo thei ani hi ti mai turin apil bo mak theya a thian te pahne ro chu langku ka biru kan thiam tro ke ti turan ni thunga Willia kha kongpuya chuakin taxi phardinga kalong lenga pila wangin ka hu ve kalom le tin rin hlel lona turin aphamar kola khoilaya tak nge chuk ti hi tun thlenga hriat ani lowa amero chu California chuasan lovin October tha abial nu in bullokan mana wala rakha tlemin abibo reidewa kumsang khazakwa somriat April tha California bok an man le an pahni hian an chung thu rel that niin an tlan chuana wangin thiam lo chantir le ro chu an ni lo mau thunga an chung thu rel tu jiuri teril ruwa an chet na hi atlana viau tepo ane mai theiane takare ro mia bumin bankarok le mai thei man lovin om zuya hun rei tak achin riat lovin are mak boka kumsa khazakwa somkwa pariata khan mi bum le swal rong bola bula lo tran to na Florida aron lang le nol tuntrum chu nupuya nei to anupui hian sumanga theia mawangin bankara nei emote in ti hiala thate te in om ve to anga ti lain kumni liama azengai bok karon lang leta kumsang ni October ni somnia khan kumsom riat mi ni in ral thuam nena bankaro ka wangin anman lea kumsom pathum chung tang turati ania mase hrisel na din mun athat tolo wangin
tanin la lut lovin tanin peng damdoina en kolania kumsang ni le pali khan atana hian lungphu cholin athia San Quentin tanin atranga atlan chhuak kha azalin na tak chu ahmu ni na langa beng rok tu le mi bum tu ani na te ro chu atha tak theih chuang lo thung ane